pathum hian yatin kan kho thenom chi phi ra khian school pharu kan amata chuan exam no pang pass percentage hi sum ko pathum poi pali pathum ni fa maya han staila again ati angzonga thir kha chuan kan khuwa tuna kan din bu nei lo mom vio ma sela letter te kan tia eng mo chang ka son nan dam ta om ma sela apa percentage angzong te khani tran kan la zel kan din hun somri le pali a kha che chom me lo ni chumin kan che ve lo mi te ne la han khai khin chuan a tran la le sual chu mai o mangeti nei da na kan nei dewani Ani Pukesia khalai khani comment do mem Pukesia trong kan thei tlat lo me signal la thalo ani mai theya kan kalsan lokanga ti chuanin ZONUNA kha chu nakin dewa comment turin lo in ring ta la comment chak poi nei to thoin ka ringa tu na mi hi hei han tileng le lokila degree le other course a hian bachelor degree le hripui hi somni panga master degree pasari PhD pakhat le other professional course kan ti hi som kanan neya heng singa hian ki kan huangin mathematics a PhD dong somte a kanan neya tin BTech le MTech hi pass thadeu deu mai BTech hi first class with distinction ti khani a MTech po pass chunai hi distinction alani hial nge nge a tin B.Ed le D.L.Ed kan ti paruk kan nei boka MBA pani MSc a po forensic science a common lo ang reng khop maya kan veng tlangwal pakhatin a ron zo hlol maya durtlang a chuan a masaper ani mai o mangyo katia kalo ngaihtuahna chhuanawm hlom hlein ka hria helai bi ka hian enge han soi du big te in nem lo notice deu ka so masaber nge mathematics piece di kan nei hi A.L.O mom sing sum maya a chhuanawm tlangwal somte a khuang pona chhuanawm ka ti PhD a mathematics a berkher mai PhD ni hi chuti rolin BTech te MTech te kan nei ya amai ro chu heti la hian doctor lampang te kan nei lo ka do mi ti te ril ro chhuanawma in engineering line dang civil engineer ti te architect ti te kan nei lo hi chu ril ro chu king bai le ti ni etro doctor hi ni hey zirzo trap hi pani emo chu kan nei tura kan ngai dewa tuna tong rei lo te a hian doctor emi durtlang kho chu ke na kan nei lo na hi rei ve ta view maya chuwang chen helama point tran lak chu ngai don view ni na langa tin BD lam hi kan ti dei teng kan soi lok te ang pathian thu zir lam hi durtlang hian kan tho chuak kha tang renga anu nung ber kha kum thum nge kum di ka ta vel kha ni to mayo mangyo ka tia kumina hian BD kan nei lo le ta ni kuma nen selam ko a po hen tran lak chungai ve tho me ati te kha in soi zara chun ril rom dewa enge adinga live bi ka khan comment inem hello adinga comment inem kami chungchang a khan shan pa chu nei lo ve ole khop mai Pukesia trong kan thei toy mo kan trong thei em ka sa thei lawa tura Pukes ka mingi lam kha ka lo sia midang an review na page ko semia lawa an soi ngai an soi to ko ron soi na nang ti chu ka lawang renga eng poni se kumina kan result hi lo mom ka ti ya chuti roll chuan data statistic kan nei lawa om lawa te potila
adikin karinga engzatin nge antinan high school le higher secondary school hian engzatin nge e conveyor tang hian appear exam chutrang chot engzat nge pass ti te kha e sheta chak katia so yangin data lowa chung posom exam zate posom panhi exam zate ka shia ila percent la la ka chak katia eng poni se atha thokatin ka shia tin anthiam hlom katia chuti rol ale lama chuan e thlir chin hi omin ka shia pakhatna chuan kan zirlai tuna result kan han muate hi an thok rima an chhuanawm boka chuti rol chuan kemsiat angin hripui lenga wangin physicalin school attend thei lo wangin institution lampo hian e mark hi an pe zirlai te hi khongoi na le lai na nen mark hi an du sak vertiu chonarin in kasia oh nie khalai kha ngai da kamichin khan pote se apote te ole zonuna isa them oh thei degree le others chang ki han comment ve jok te le engai lo notice ve de te nem an soi si chak an degree hi apui lom lu to ka ke patient kan nei ve ngai mi lo tu degree te ni lo hai abi takin hei som te degree mathematics phd te phei chu mi zo singa po hian ku ta chiar tham lek khi anom garinga mathematics phd nei e hing hera han choi tu phei chu som te ba hi ka shemi lo waro pui ke ti tin eme forensic chungchang ai chuan hei kan komthang ka pu pui hi nga po azo ma sapol ding ka sia kan venga chuan e pu sa moi thanga fa pa hi tuna a thok lai forensic ka sia cholo chuan assistant director nge moni ani ka sia tu tiang dilai chu ni box kha kan ron bel version sima tin doctor kha so A.L.O MBBS zirlai hi ka sia cholo chuan an ve nuan ka sia kita pusang tuna fa pa rin ngeta te moi henom Philippines azir boka chuan khuta pima dili kusia de Stefanu de zir boka doctor sang te fapa de ti vel anom venual dutla hmabak a engviewing ka sia konvenga po pima mi te fapa pu tunga kha ani po hiron zong karinga ani po khano zong karinga tu na tongre lo te jon doctor thadeu deu kan nei dona ngai taile kalsan lengo hemi bi khichu poni sela ti chuan onin khami aing lo bor vela kan kal reilu tu khachuanin thalo me hi che hi kan tile lokanga kan professional course zinga hian kan pass zinga hian chhuanawm deu mai an omin ka ria chung zinga chuan kan tar lang le kan tum lokanga mimal anga han chhuanawm deu result deu han nei hi an chung zinga chuanin hei kan branch president puarnal pe ka fanu hi manuni ania ani po hi nathar nimin tunkar lama khan an nathar te po azom din ka ria thingtlang lama an hri phota ani po hi chhuanawm khop maya ti chuanin mimal ti tha han chhuanawm zualte a hian kan chiar zungzunga pakhanna hian nal nun hlimi puarnal pe ka fanu ani hi MZU gold medalist ani MA psychology chuan lal chhuanawma puro ming thanga fapa hi BA political science ania ani hi IAS coaching Delhi Zukal COVID wangaron ho hri ta khania MZU 7th position ania chhuanawm don khop maya chuan Dr. Silal ma somakan soi to Samuel ngai o makan soi boka Dr. Ramsangi puzau chuana fanu hi farm di Dr. ania fellowship ecology pharmacy aron zo boka ti chuan zirlai choi moya khan kan lo tlai dewa an ron thelu tlai dewa hi nu lama kan mu le khania Mary Vanal du saki pulal rampar fanu hi
MSc nursing specialty medical surgical nursing critical care distinction Mangalore University trainer ron zoni hei poi chhuanawm khop maya enge mo han riak lok du gan nem he mi te hawa hian nei lo chuan thu tanga kan kal don nia puarema Samuel lal ngai oma kan soi sui chak dewa ani hi abik takin boy me lama chuan kan siat that chungchang mi khong tak mai nia tlai war ngai chuan moi kan tum tu pa nia chuti chuan empik ta distinction a pass hi zanina point A.L.O mom le zuarin ta ka chuang khop mai potlang ta na in chunga khati khopa chataka pass thei ka chuang ani ole chuan henge puwa dingate pukesi te am malang khan han riak du de in nem an soi mi da kan soi da kan ring me nge ole adinga nei lem lo mo ZONUNA boka song to lo meng hei kan program kal tluang lo wa hun kan nei nga vak lo wa ngai tamai la a thome ti chuanin thudanga kan kal chho trananga khami data statistic ti vela kha chuan kal san tai la zanina hian kan chop ma sak du loka chu pakhatna kumsang ni mallama MCS hei Dr. PC la lompuya kan neya hemin nuwa hian civil service kan la nei le lo ni na langa sarkar administration lian han khoi phak tak tak hi kan nei lo chho ta view me durtlang hian chulai chin lo thlir ve view po karinga khi kan veng pa ni khi han ti mai tur hi tun din muna hian nei nual mai la officer class 1 officer tuna tore lo te hi chon kan nei lo va don ni na langa achan chu tuna kan officer rian te hi pension hnai tak tak ten ni de fur to me hemi chungchang a hian na china khan puarema te puke si te po khan se zirna ko a hian durtlang hian hmabak kan langa lain fuih thar kan ngai intiem kalai kha eng tingai lo thlir puke sia nia zirna hi chu top chin om lo kha ani shim maya amaro chu ma chu kan siat chu ko tia kan siat ve kan hanom ve tangpon chu ti ro le ro chuan ma son na tur chu tam tak chu kan la nei ka sia puwa dinga yeah abik takin MCS anti te civil service anti tele plus 1 officer anti laya chuanin ya durtlang a hian tuna kan nei chuna hi tuna soyang khan pension ngai to le khati angte na thar gen ron thak hi ngai thak kan ti mela ron zui ani ma zo chungai chul khop mai chumi tur tan chuan kan khotlang ina ni ke ni zirna konga ma kan lak da te hi poi mo chhozui don khop mai tin pakhat le a chuan voi khat chu kan thin pa hen so ya tur tlang hi exam hei tu na te po mani MPSC ya cho get the advertisement to post sa ai exam man zon te pe ni lo về phía bên kan chuyện pa nghe Zirlai ti hian ti le ti an hai le wi ke ma ni na kan ha ka ni mai kan ti le thei ni ti la ya shet zong kan ma chong tin che shue ni Zirlai ti le so wa chu le chu khi đi lâu chuột cũng khi mà các class ten giờ là không chút chỉ here ăn uống cái này enjoy cái tía là mày
nei zel khotlang ta to pa kadani pe thari atru ila akhani china degree hey hi kodam panga inti bulolam panga alo ni ni chuan khati ang ti thei khopat talen nei thakha an omin country a tam tak ti am tura ni zelin country a chu lai chu i thalai te hian inti bu poi lo tak ni tura kan ngai chu ti am tu chuan zamin a hian thalai ten petrol so turin engeni challenge te po am siam ta ila country a chu tai chuni mai te sia ole pore ma han soi bel ri ne kan du tok don trepa ke di ho bi ka hi oh hello oh degree course pass ho tele graduate tarte poniang su civil exam simsima hi machon tam ngaya i ke mani tan mai ba ka kan khotlang tan ani ti sia in i exam theyang mani exam theyang hi chu exam char mai na ma chu kan son karinga chu ti rual chuan i Durtlang chok ka mamir soyang deuh khan Durtlanga nuam tilutuk lo hian veng dang te po thian veng dang te po hoi zau deuh taila rual kan pol phani rual kan el phani ti sia ila chuti rual chuan a khotlang uaime te ko sanang sungkwang te point zirna aboruak kan siam thiam ngaya i exam turte kanin ko hu tlana ania me mo sang mo poni se thusanania lekha kan zira hian sokan na tho chu ani rualin mani ezon na turte poi kan zon thiamangaya kan veng chunga entrepreneur kan tiang chi te po kan la mu mal lo te po hi ngai tu tham chuni kan education fulo wange chu asiat lova sumdong dian kan ti te entrepreneur kan tiang ho nei ve te poi cha kom khop mai i thalai te i graduate thar te po ani na taka chuan kan pass so nu hian lekha kan zir don chawani ti fiela ama ai na sazokin lekha zirla ti kha kan in cha tu zonuna pona khechianga nga BA graduate zonu LLB zonu te po i Zirna sadanga izia asiang chu zonuna pogin comment chak ve view in karinga zonuna han ma se zonuna la commentir la ti chon ke ni ho bi ka atop na na han soi ho ta na kan ti loka chu puke si khain thafung lo sela soi tuk thei don ani last tak ani don ani e tuna ham puare ma khana run se ya khotlawa engtin nge zirna aboruak thazau kan siam theyang ti la hi NGO te ko ran te MH PMP NGO zong te heng zong hi kan hoi lam kan thlek lam hi engtin nge zirna konga khotlang in ma kan son thene tur hian engtin nge ma kan lak theyang enge trul enge poimo ti lai kha soiduin nei karinga chulai te chu top na kan mangdon nia pukesia nia putia te soi zui tu rit sok thiam katia atlang puya ka thiam na chuan local council te tu chung thunei tu kan ti te ko fran le tlom ngai pol apikin oime ril ru alo nang lian na e kan theyang to chu kan chua katia amar chu zirna sim hi poimo masa chuan azir tu hi kan poimo ber tho me a ai zir sak thei lo wang hian tin kan thia tangin elementary school big hi mission akhan
mission noya khan kumsom nga chung khania khati lai khan Mizoram Zirna le a result sim sim hi a thazoke ti ania chuwang chuan kan Zirna hi sarkarina Zirna kan kalpui dan hi a fu tok lo deuh niin ka ria ko san pe chuan a begin presbyterian ko san hian a ti tha ka ti Zirna ko nga hi chuan anga ni soitham fe mai hi omin ka ria Zirna chungchanga zoram Zirna chungchanga a contribution hi kan poni se a tha thokate ka ti ai dan song song a sei thei si lo ole atlang pui ani khani me puadinga ni kan khotlang MHP MUP ani mo ja me kan ti te local council han ti te tuna kan ni na ba ka hai chuan han soi pe tu han rot na mo ka ti kha ka she thiam che lawa me na hete zirna bor kum te kan ko na kan han tia ei zani na po hian hetia sub committee na ti ang phun kan an mang lo ka po hi ngani khambi zirna kan chui na ta na thil tram kai ta le nakin na po la ti zel chi mi te kai suai te in so pu te tu ra han program poi mo khan ni chou fu fu maya khami a khot lang la ka chu ni ngani kan local council te po a food da na mo va food lo da na mo ka thiam lo full support in pe me bi kan ringa kan soi tu la ya chu a to lam pam te kan an thleng to box ya ati la ya khan zanina hian kan soi ho na hian zirlai ti tra kan an tia a gold medalist ni mo mo first division ni mo distinction han te tin mani a zirlai ti tra chol mo na kan an meya ta chuan lom puina kan an pek chin po first division chin ti te ro ni a khata khan kan soi du te la ya chu second class le third class te hi an lo thin hi khotlang ram hian mo zela ni izani na hian an lo in kil to in a lo tling ve lo mo lo ti para ti kan thau de le ka ni kai tu na dan de le kan pu ni chu khati la ya khan lo cham le lo thin na hi be nge ni thilin chen ko lia lo thin na ni chuan third class ko ni se lo thin nei chu tu ni kha lo thin na kha a ro pui e me ni ti la ya te khan zani na hian amo nakin zela po min an lo mai tha ni chu kan sui lu la ya chu heti hian ngaihtuahna kong pui kan siam ta ni chumi tura tan chuan engineer ten lo ngai ta a se engineer rual zong ni no he ta na chi sho hian na changa asang mi zong hi first class ektika ma kan ni thuk don lo zirna hi engama to kin por sarkar in ni mo kan ramin ka tu baila distinction hi mi zong kan ni ve don mai ro chan ha zo na kan to kan ti tu to kan thiam to khi sakan to khite kai chu chu me he a labor work kan ti te a ministry kan ti te akida lumchang kai ni khan za ani na for statistics tan ni na chan si zela ni ti lai te kha so wa in lo lai chu to na new education policy 2020 kan ma ya hian again zirna kal phung thar kam tak an rom do ti ai hil bo kan ina ani zakir tu me ko ka tu na kan thara kan mang do tho ti an lo thin tu pon so ka pon ka ti lai kan soi wor na adinga I voice a chiang lo thlap me I signal lama moni ponis
pua dinga I voice a chiang lo tlat me nang ma signal lamani mela a top de chut me puare ma kan kal lok nga nakina top nan soi bel du nei zeu kha ka signal soi tau le ole soi beli du chuan nakina puare na ole oh I voice a chiang lo a ran khop tikhana ron chiang le viau thunga pone se puare ma a last comment han nei tele khalai chungchang a khan NGO te ko ran te nge tran lak zirna ko ngam ma kan so the ne tu tran lak da na umem suggestion ni nei lo pura poilo wa soi tur tam soi tur soi tuk don mun le te ka ti mai maya amar chu toy te in soi kan tum venga awai me ang pon hei zirlai ti tha choi moina te kanan neya I amai ro chu kha choi moina kan pe ka khan awm zia chuan in kal zel la tura in no thin nan I no tling turin du sakna kan hlan chewa tran han la le zual teu kan ti na ni bera kan choi mo rol chu khan thei tok chua khotlang le chung ko tan ram tan mi chortlak ni turin tran han la teu ti in I arabi kan don tuksa a chu ngai gula thei to phan chu ta ila ni e wei me ang pon zirna kong chungchanga ma kanan la thina mala ke ro chu so lo viu thina amai ro chu hei son ma cha son so ve bek ni na langa alo mom tak zet ani khore na te ka soi deu thok china I zirlai na exam turemo zirlai exam turemo hi chu khorin kal tur pon kan phut lo chu engma ti si lo na thok si lo le ka zir box si lo hi kal turin kan phut chu ni te kan ti hian thu deu thina oi me ang hi chuan le ka zir bik te exam tur han in buat sai duang chi te chu I oi me anga kan che lain kan phut lem lo ani ati ti hi tam se zirna chungchang hi I nu ho ti te po hian an fa te chu tiang chona pazira chu tiang chona ti te po hi ti a ten len te se te poi mo khop mai puare mo po itrong la top deu chit mai zanin chu khuwa voin lam nuam lo nei signal la chetlang ani zonuna a top nan nachina puwa dinga thu soya khan comment chak de nei karinga poimo tuk mai zanina first division te distinction te karan tar langsar liana thatak tak second division te third division ate pohenan omani chunga chuan zonuna nakina kanin kom huna ka zo dang cheka ti thoma se tuna isoina chance Allah satan kan pengchenga nang po trong huwa thun lo se BA simple pass ini tro zonuna chuan iron khambe kani khalai bouro ka soi atang de ka atop lampang kha isa theyam ka comeback dan han ti iron khambe college kal tir atop lampang ka chu ka se chiang ka sai college kal khan kumwa ka la college ka bitam tak chuan sianga chuan kumwa college kan han kalta ga chuan min wi zat te po kan lo ka ron ho chang pon enge silungai su tia fiam thu tho na min man chang po khat tamani chuan ma se khamin huwa khan lot te khan zir le thei pa to pin tho le ngi tum khan le ha khan zir chho ve le lo kan kal tir pon kan la ho chang kha kan la nga ma se thak sem be kan kal chowa ril ru te ka han nei chho ve de ule ka chuan zirna te po min kan ti chuan ti khan kan ti chho ze la chuan thei pa top in le ha ka han zir ve nuwa chuan hei tuna ka in exam don ka in exam a pathian zara awani te kan tlinga kan interview a te po min zo ta enge BA a hian simple pa siang ti na nge ti te khan interview te po khan min zo ve a chuan ka thana chuan ne huwa hian
third division nei lo wa third division zong zong hi simple min tia ti kha ka chan na nia an ni po khan kha kha lampang ba ka simple le pul lo lampang kha an ngai to avak to lo wa na zona chuan kan pol so ma pakhat na ni le ni lo lom hripui mo zo ka ti ha ka sei do voi tam tak pot luin iswela akham bek le thei ni ti hi ka taron share version sim do ole lo mo me ti chuanin hei lekha hian kan sei ho tur eng mo ka ziak tru maya ma se kan sei ho no hunom lo turangai na zanin ka internet a chaklo ka stream po hi akal tha the manglo ni youtube lama en tu te po tang vek do na ni ti te kha ril ruwa de wa se hle maya maro chu ka record veka tu na mi hi nakina youtube pa san pain kan ka record veka wangin tu na kan tu so hi san pain ka upload le do na chu wang chuan an en vek thei tho turangai la zanina alo en chun lo en tum te po an be dong review in karinga duangin stream tha thei lowa changin a run stream a changin a topa tiang reng khani maya poi hle mai eng po ni sela puke sia puwa dinga puare mate soiduin langa karinga enge min kan du tok theyem soi chak reu tin la nem ka lei lem lo ke ole enge mo chen chin soi mana in duang point soi thei om love zanin chu sia lo hle mai eng po ni sela ti khan in leaf mayanga ZONUNA hi re lo te kan ti pui zui lok du a in du le ti khan in lo thu ve thei thowa in leaf du le in lo leaf me nga kan lom lu tu ke puke sia puare ma puwa dinga te ti chuan ZONUNA nang ma bi ka re lo te an lu zui lok nga ti chuan in doctor amte hi zanina lu turin kan be se de ma ro chu ka phone tlang thei tlat lo maya eng phone sela mu thei ni chuan nakina la ron lut ve zui turangai le re lo te ZONUNA kan ti pui lok du chu kha lockdown line kan re thuk maya kan aboruak si khol hlom khop maya CHUTIHkarah karah chuan iron lang zok maya he officer thar kan nei ta cha kan lom hle maya chuti rolin tuna DINHMUN A.L.O pui zok ti mayang civil service Mizoram law service tling mai thei DINHMUN in ding chole tapoka chhuanawm hle maya Durtlang chuan tun lockdown kar lak hripui kar laka ron tok chuak zok mai kan nei che hi kan chuang khop mai che zanina po hian i chan chin akipakoi ai no pan lai tonga han zo chovela i fight chodan te po kim changa han riat ka cha khop mai maro chu engkim kan in zot man longa i Zirna bultan dan in chungo DINHMUN ti kha han soi chho thuk masala ti chuanin in na chungchanga kan ludon nia ada school bamaten school train ka culture na chuan kanu le pa wilmo na an tho ve so ka wang han wilmo na ni vel chu ka kal ve chuan pol sari kheng bamaten ni ka chuan chumi nuwa Mount Carmela tagin pol som ka pasa Don Bosco pong ko na tagin pol som pati ka paslea chuan Shillonga atina ka soi to ang khan sinet man sa tagin BA ka zova chumizoa Mizoram Law College kakal le chuan chumida kanu in master han nei ve sim tet iwangin iknuwa master degree kan nei ve sim ka tia han practice pa de ukil ni pa chung khang kan ti ve le chu de mai ka zir chau dan chu ole chuan in ani le in chung ko kha in zo a hreom deuh nangin han zo ram che ka duwa ipa khana boral san to chukwa eng tikum nge boral kha sang hi pasari ania chuan inu howin in khosa chhota tro howin ta ok na le pathum kan ya kan zo du na chan che po min lo re thiam la pa boral chungchang te po kan kot su na chan ra ma chu inu nen chau tian mei thain in an kol chho line tiangai ron survive en ton tlak takiron ne thei hi apui dang lam khop maya chu wang chon han soi chu hring kan cha ka min lo re thiam don nia ti chuanin kan kal dorang DINHMUN chungchang eng tiangai zom don kan ti thu teang
nhà vẫn kan zu ngai event ve de hlenga chuanin an mani la pakha chuan ale kha chu karon forward vek to ma se achang tu minister hi phai lawa jinri wangin signature a pe thei lawa aron ho chuan signature te penga izom du le du lo te kan ron zo thang chen tia chuan ke ina ka zom du chuan joining report pe kha ani chau de to mai pu chan te ron ho lawa khanin atani chu leitan pu chan te tu minister adita ani tak chu relo te a izom mai tura ngai taila apo sakha assistant labor officer tro ani le A.L.O kanan kita a subject concern de wo mem an chi ma kha chuan law degree nei kha angai an tia ma se ma ni an ron ti chu kha chuan law le social work khan an deal thei mà sẽ syllabus kha an ron ti chu han law de ufek ani social work deal kha chu om ve buk ma se an ni tang kha chu na har sa de wangan zir ngai lo thil de hek ta ni wang law concern de chu ni mo ti chuan BA khan economics tro subject ka MA nge political science kha political science MA ve re shim political science in le chau ni mo empuni sela khala chungchang kha chuan in ha chungchang kha chuan kan du tok do na nia na china ka soyan khan lockdown line ti hian iron lang thut mai ania engtin nge mo in bu sai le khalai bor chhovel in bu sai da na kha competitive beitura in bu sai chhodana kha minan thil thok te tuna A.L.O hi ni kum top la panga advertisement an ti chu kha ni ta ani na in ma khan da chaka exam hun te haron chu thuaya atira tak thei chuan tuna MLS sok Mizoram Law Service sok exam ka tuma wang khan chol te kha practice ve renga ukilang han ka chu tang ve renga chuanin Mizoram Law Service exam don ti ka striat le exam an nai chho de wa khan practice tung kha chuan le kha zir haran ti thina wangin alo exam to ten chol ve de ron te chuan exam ma thani thum ve la tang kha ka chol ta chuan le ha kan zir chawa don thaya kha chuan keima pha kan tok in ka zirna sa ve atin an van nei le bok na chu bema boro ka ji om lai de Christmas huak ve chho kani de exam tak hi kumin March tha le February le March vel bor khani ta chuan khami ma Christmas zo vela kha chuan kanin khung ve char patin tunang la ya ti mai la KGP le YM activities te alo om lutuk lo han chu wan la tur in khung te po te bina ol deuh chuan ka shia chan chu mishing kaninang lawa then te chu chuak wa ka huwa ril ru pele khal mai thei ten oma khateng kha ka ni ve lem lawa zir kal lak lo la ya ina kain khung te cha chak lo zo ka thiam thei thei lawa chan chu ngaihtuahna dang ka ba pu chuan thiam sa te alo po duak thin a ril ru chang han fa kwal ti ri chuan chuan kai khung deuh ngan ngat khan di deuh mai ko pin lo vela chuan ang lawin kan person de kan tile tu na hanin soi lang zoi boka oi me ate ke trip ate kalau notice dan chain in mang ve me mani timayang e naw ba te po ku mi sat kanan thokhowa tin ke trip ate po program a ilang na sang ran kom khan izirna atibui chem enge nang ma cái mi mal tak ka na chung college kan kalai hi tuna ate yan suan la mai kan mang thina college kalai hi dikta chuan in man thelai ber ding ka se ve thunga acha chu degree han nei hi chuan tok mai ka de college ai chuan tin zir tu ra tam over lo boka na china puare ma soyang kan pa chu ti yan zir tak tak hi chu in chan chowa chan chu syllabus zong te exam don chuan kan theyang to pathiam lo ngai to ta tin exam don haya chuan i tel tam vak lo te po kha na chin an soyang khan a tha ka ti thowa ma an na zonga KGP le YM han thau tha kha ri ko ta chu fu lo ka tia dik tak chuan luang chuak lo ti mai la he uwe bi te tong kam takin mo success pela lo ti chete te po hi bidang te lo hi chuan nuam tak chu lo wa om jiu lo ma ti tan ri ko ta man la chuan om jiu lo ka ti
lim na tak hi chung lo wa mi dang tel lo hi chu wang chen mai thei pa to banga a in man ve chu tha ka ti ma ro chu a hun le hun in man chi tok hi thiat ve tha kha chu mi dang kan soi sak thei lo wa mani in chi mani hi in siat chen hi poi wa ka ti chin hi ka va tel chuan ka chiat pui ang ka tiang ching ka chu man ha a tha lem lo wa ma se bong atanga tel lo ri ti chu ziom lo ka ti a tiang a tel ngai lo hi chu an hlo ti po hen an tel ngai fak po ka se chu lo ke ma chun phone ni sela thil pakhat lok I camera nge che nangma I ke veli phut nge ma che char char ena fewo re keti che screen agan o hadin set thade ulek lel ti chuanin nia KTP we me at point man dan sin to khan thiama khatiang kha a thavio I comment kha zirlai lo en anom chuan khami kha poimo hle mai ti chuanin kan zole dei du chu in karkik do den ka ti kha eng tin nge in buat sai internet mang nge chanchin bu eng tin nge le khabu I chiar dan tlang puite in bu sai dan tlang puya kha ya syllabus zerin in buat sai dan hi chu inang lo ve thei lo ka kan syllabus current affairs te GK te tam hi chuan internet hi kan mang lo thei do wa chan chu unang lai kho ve la hei website de atama paid content ang chi poisa choi ngai ang chi thade de ma a free thade de boka IAS te coaching center how lian how ina an mani current affairs monthly current affairs in CM daily current affairs in CM te download tur chawa exam beta ti te GK today mobile choose ti ang rai insight ti well clear IAS atam lu duga ni en pe chuan internet hi tangkai lu duga ke chu ka ji a phone a heng ka zirna sa a phone galo khoi tam bok sim sima phone hi ka ma sa pi zat chuang hi ka hong de ora we ka ta hian a in tan poi ka sele to a chu lo ka hai le ta ma ka lo chia sa ka revise tu chu te hang ka ti me a then current affairs thade ki chu a le te hi ngai ve thina man to lu du po ni chung lo wa tin a le da tu nei lo de jon kan le sa te po kan share wi chung lo wa mi nan zir du phat chen tiang khan a chen te hi chu download thei lo te na thin ta ni an phakar ve a eng he tiang lo te po hi sum siam hi an thup an tum ve to wa hian screenshot thei ni lo te hi ma an ba ni sai ta tanga zir nge ngai chi te po wa kha tiang a te kha chuan manin note ka in siam ve me mani zir thiam dan ang te khan note ka in siam ve me internet a hian atam zo khi chu wa tu nang lai exam a chuak thi nang hi tu ani le kan kal le de nge thil danga nimin tlai a inu ne kan in bezoka karon phone line khenga sila tia ina chuan kheng sil tu pai ni mo theng hi chu kan la sil ve ji ka lo dula kan dei lo wa ni etro nula IO tur zon tan te pongai to na thade u nei do na officer ni do na an cham lo tura ngai la khalai bora kha chu kan soi na chan po nimin tlai po kan nui kurkura longum hle me officer hey lian tak in ni ta ang alo ngai tai la ani ta a ti tai la chuti chungchon in chunga chon thleng sil tu pa in chung han ti fel tu pa kha ini thau maya khalai ga chhuanawm lai te po nin ka ria alomom hlain ka ria chulai te ju kan ron sei lang zo kani ti chuanin MLS mo Mizoram Law Service ka kalo hriat pol de MJS MLS tunna ya ritena itling le nol maya interview mo chon turin yo me kani ti te kha kan lo hria alomom hle civil service kan nei te po han be sei tai la thei to pi chu me kin kan ringa MLS le MJS kha kalo hriat pol de wa MLS zia le MJS ne na danglam na kha min soi fi sak nok la chu mi zo MLS ta na in bo sai chho da ra kha MJS ka chu Mizoram judicial service ani ta MLS chu Mizoram law service ani mai ta law service at how chu law officer an tia law commissioner so an through hey drafting ti ang reng te MLS om ngai lo tro MLS 2016 ka pet so la chen Mizoram's legal service rules khan 2014 vela tang khan
MLS policy creating ka siya chu lo chuan 2016 khan voi khat la na ni pathuman la a ta khan khata pakhat na kha chu thoklanga chuan pahni na le pathum na khan nu pan de chuan in khami ta kha MJS an tling le thowa wang khan MJS khan du zo kan thlang ta chuan khami post ruak om kha ni kum mas ni kum tira ni kum February khan advertisement aron show kan ni chu chuan law service lampang hi chu just lampang khan ni lem lawa thil draft le nge sarkara opinion pack dan pungchang vela nge ha sarkar in har satnan to chang opinion pack ti velang chi para wise comment ti velang kha tam judicial service lampaka chu judge thau khan ni tameta ani tak chu chuanin MLS satan tuna henin buat sai me kani written ni paltlang to harem te har record me question po achangkang tok intinge I paltlang i ringe min be se intinge chantei la kan be se sa le mai durtlangin kasela ule pathian tu ding chu kan ti thai yang chin hi chu kan ti to ti mai la interview a hi chuan ba hi aput tam to lo wang hian hi ten hi poi mo be hi ani MPSC a hi chuan ke ma mu ve dan chuan an fair thokat po hian ka sia hi ten na ti thana na hi chuan ti tla tam lo wa ka man de wa han viral ve da thil kha chu om thong na chu khan ka chu sei tam lo ta pe la case ve la ka mi pui pon at mu chang kan sa thiam thawanga ase anol pui hi chuan unfair ka tia riti na ti that chuan chance chu a tha ka tia chu ti ro chuan na an tho dan tu na zirin tu na hi chuan senior etlema ke nia experience nga deu interview pui tur kan ni vai na hu purom ka ti thei to ki chuanga tling le no thei tura nga yang tro chuan in le khazir chho chungin ni tlak ful chang te in ne ti hani ron comeback ka nachina kan soi to a BA te first class in ni lova MA te po ti khanik nuwa in zo ani a ti hian izir chho na le tuna na in try in attempt chho na hian nangma enge I riat mo nangma fuih tu che mo khatiang thil kha om karinga July bora chu soi turin em inspiration ang song ang kha ani de mang chu ke ma chen kan du patet de la chung ko thei poi mo te chung ko ta na ka bi ani du bering ka thri na ke ma bi ka chuan khatiang kha kan di vek khelo me the en tu te inspiration nei hi poi mo em mi ani ke ma ni min khal tu kan chu na ti na te pon soya wai me le khota khal ngai kan di kha chuan eng ti ga ma kan tin ka ring lem lo ani a thain hem ngai na le min khan kal tu kan nei lo chuan a chan chu tu lai na har sa em post om pon MPSC na la chuan pak post khat post ni ti ve ne ri te na pakhat na ni ngai ang de vek khi ni ta khatiang ang kara survive tur kha chuan mania be ve tak me chungai ka te chu ti ro chuan van này chúng ta hiểu về thì mấy là em các hiện tại hiện là xây thì là em ai sát tính bạc khả năng compound cái van này em vậy thì thì anh được anh khai thì chân chú có về lại cái thiểm lậu hít tầm luôn tụi ba thiểm vết trên lâu á chú anh thì exam nó chỉ là qua đây mà sử dụng được khai exam pek nem lại hà bôi mua van này chúng mà lâu hết chuộc về thì mẹ khả năng cái mà chứ anh đi là example cái tí ta nhưng về ra ngay pek tao anh tí cần dốt về đấy thì về luôn rồi về luôn to 2014 về tăng hạ bây số về thì chúng ta về to cái đấy mà sẽ thì chúng ta cái chuyện tuân này thì cái với tuân này exam ba thì chúng ta là phải lâu mà cái chúng chẳng thêm ngày này mình bỏ cái này lâu quá cái thì về mấy thì mấy là sẽ exam nên là na chung anh đi tập bộกันเราฟิงเวทเตลโม
ale soi turi la ngain karinga soi chak deuh te po maro chu hei hun rei deuh tran do na ka du tong don hnaianga na china kan soi nel nual to a chans ka pe vak lo che na chin khan nge zirlai te kan dinhmun kha tlang pui inau te ho ti mayang tuna rajwa tharte pol som rom pas tharte som pani rom pas tharte ngum zat kan ne survive turin aron be chove don ni enge thria ta nai du deuh han cha du te ni cha du chu be thawa ke ni na cái này phần trang thế chúng cắn dồn lấy thấy việc lâu mà sẽ tốn cái gì x mà cái mà khen cái tỷ mấy cái thiền pa cái exam cuối pa nên là cắn xoay thiên về đó chú bật thiên thủ đây nè nên lâu đây này hay thấy mắc tỷ về làng chi thế khi chú bị giống sốc siết xa với cái này mà sẽ cái điều lúa ốm tao rồi cái chú sam ra sốc tỷ bớt sợi na lần ban đi nó sặc lâu cho sẽ tụi tên thọc rim thốn mấy tỷ đấy khan nè chân chú nếu hai đứaกันchỉ về vắt vắt cái thiên nhiên mà là sụp lâu khi chúng cần kinh thấy chúng lâu chân chú tôi nói thế bao đi ra là chua cái điều đó ốm được chú cái interview mà hiện đang hàng sản này cái tổ đồn cái control thấy bịa lắm bằng thiên tầm lúc tôi này zir chỉ ha cái thấy exam đã ngày cái gì rằng thế bao cái điều đó cái điều đó tốt đẹp chúng ngày tuổi chua thấy này lâu chúng chơi lâu ông ta khang sống sót thế ha cái control thấy lâu thì là lâu như ta cái tiếng cái điều số khác giống giống thì đang làm thầy tu các bác sĩ này các ngày tuổi này thì phim thầy tu bộ các bác sĩ này cho anh bác sĩ em sẽ thì bồi bổ cái thì tất nhiên là bác sĩ này in ngang ngầm thì bồi mua bác sĩ thì mal bin sớm cho anh cái gì rằng thế mal sớm cho anh tu nó lộ tiếng nghe mấy mang thì họ cái chào về rồi này bồi mua thế mày poni sela kan du tok do nga he jani na hun thadau min pe boi chuk chungin le khajirim bo sei te poi du karinga ma se kan soile soinu tun na ya zirna aboruak a chol thua pa kan ngai tu na te hi a bing de mu pu pa si puin a tu te po mai hi min ti boya Chutihkarah chuan he in thuak chol mi loin nangi loin bo sei char charai ron lang zok maya A.L.O mom hle me Durtlang thalai te tan en ton tur poi mo tak mai kan nei ta che A.L.O mum khop mai kalzel tura du sangna kan an lanang chenga ti chuan in na thar te po izom vat kan ring officer chhuanawm tak in ni chho kan dua tuna interview mo chon le tura po hlotlinna sang zo kin leya ten zanga nga alom na ro pui tak khotlang ang te pon kan neng chu mo le tro civil service kan nei tai vai per tur te po ini ome kan lom le me lom thu okay,